Awle, Rumliana YouTube channel thlirtute inzavaiin chibai vek ule. Tun tum kan thupui tur, vai ho hnawh chhuah vek tur tih kan chhawp chhuak ta luau mai nia chai a hu phur awm hle mai. Hei mai bakah hralh a tla lo viau pawh a ni thei. Mahsela hralh a kal emaw kal lo emaw, ram hmangaihtuin a phak ang tawk tawk a, ram leh hnam a hmangaihna au aw ah ngai ta mai la a tha awm e. Ni e, a dik a ni, kan hre tlang vek tawh hlawm ang chu. Abu Majumdar tih te, eng chhang te te emaw ni, chhang te zo hnah thlak, Mizo hnam nihna kan pek nawk nawk mai ten, kan rama contract lian pui pui an thawh te kan hre cham chi a, politics a inbeihna rapthlak tak te pawh a chawh chhuah pha ni tih hi politics lam hre ve ik chuan kan hai hauh lo vang. Eng pawh ni sela sorkar lai mnf ministry chungchang han sawi dek dek ila, mnf lam te chuanin party anga bei ta ngawr ngawr maiah min lo ngai a. Chu mai chu a ni lo a, zpm an ni emaw, Congress, Tin, bjp thleng pawhin an ni ang, Lawma kut lo beng tawk leh an party-a min lo ngai tawk hi an awm thla zen mai zel a. Chu mai chu a ni lova, ram leh hnam hmangaihna chungchanga hnam dang vai an ni emaw, sap an ni emaw, Korean an ni emaw, midum pawh ni sela, chung nupui pasal kawppuia pawmte chungchang han sawi dek dekin selna an ka chhuah dek dek ila, Tute emaw bei bik leh chumi khami chu khei bikah min lo ngai a, an fans te rawn lang ta phat mai lah hi hriat tur a awm cham chi mai bawk. Kohhran chungchang han chai dek dekin Kohhran hi kal sual ve thei reng a ni a, Reform Church kan ni kan tih mek lai hian Kohhran pawh hi kal sual thei, siam that ngai a ni fo thin a ni tih chungchang hi theihnghilh a, Kohhran taita leh Kohhran bei ta hrim hrim Sual pu kai, ramhuai rilru pua min lo puh thla zen hi an awm zel chu a ni bawk nen. Ram leh hnam din chhuahna tur, ram leh hnam kan veina chungchang te, hnam ralzia chungchang sawi dek dek ila. Hetiang thil pathum hi a rang a rangin an rawn lang ve phat mai thin a ni si a. Ram vei, ram leh hnam vei inti a, hnam hmangaihtu inti te hian tawng ngaihna kan hre dawn lo thaw thang chu a nih tak hi maw. Mahse ka ti ta, ram leh hnam hi kan hmangaih a, ram leh hnam hi ding khaw chhuak sela, he khawvel buaina ramah hian hnehna changin, hnehna hla do chu kan ram leh hnam hian changin cham thei mawlh se kan ti a nih chuanin kan party, kan political party te, tin political party a ram leh hnam kan hmangaih dan chungchang te, Chu mai chu a ni lova hnam dang, nupui pasala inneihna chungchang kan sawi te, Kohhran kalsual thena lak ata kan phak ang tawk tawk a, Kohhran kan veina chungchang kan sawi leh kan puan chhuah te hi ram leh hnamin a hlawkpuina tur a nih phawt leh ram leh hnam dinkhawchhuahna tur a nih phawt zawngin a hua huain lo hua se, a tai taiin min lo tai let mai rawh se tih hi ram hmangaihtu au aw hmasa chu ni phawt mai teh se. Thupuiah hian vai ho hnawh chu an ngai tih hi kan han hmang rup tak nain thupui hmasa ber atana kan sawi duh chu hnam dang nupui pasal kawppuia neih chungchang hi ka vei len tak mai nia, hei hi han chai zui zet teh ang. Ka sawi tak angin social media hian hnam dangte nupui pasala kan inneia kan inpawm chungchang sawi dek dek ila, comments lamah hian tu tu emaw te chu rawn lawr nghalin Chumi khami chu i bei a, i kher a ni, min rawn ti thla zen hi an awm thin a. Eng pawh ni sela ram leh hnam damna tur a nih phawt zawngin kan kherah lo ngai zel ta ula a tha awm e. Ka sawi duh chu ram leh hnam kan hmangaih a kan phak ang tawka kan vei theuh e kan tihna hnuaiah hian nupui pasala kan insiam a hmangaihna pumkhata kan indin chungchangah Mizo ni lo, Zo hnahthlak ni lo. Vai an ni emaw hnam dang hrim hrim, nupui pasala pawma inzar zawma chhungkua din tawh reng reng, zahna chibai ka buk tur khawpa ka ngaihsan tumah an la awm lova, ka hlauh tur khawpa ram leh hnam aia ka zah zawk tumah hmuh tur leh sawi tur ka la hre bawk lo tih hi kan sawi zet ni ta sela a tha awm e. Kan hriat tlan angin Mizo hi khawvela chi ah pawh chhiar tham mang loh khawpa hnam tlem kan ni a. Pathian khawngaihna zarah chhiarpui kan hmachhawn leh anga nuai 70 nuai 80 te chu kan hawlh ve mai tawh turah pawh i ngai teh ang. Mahse min hual veltu state leh Ram thenawmte atanga han thlir vang vang hianin kan ram hi kan tan a ngaihzia te, mihring kan tlemzia te hi kan inchhut fo a tul tak zet zet niin a lang a. Hetianga kan ram kan awm a theihtawp chhuah kan tang chung pawhin Chakma tuikuk kan tih ho tena min hnawh chep zia te, buaina leh harsatna namen lo min thlen nasat zia te, Bangladesh atanga kan u leh nau ral tlan tur ngei ngei pawh min hnawh phui saktu chu Chakma te bawk an nih zia hi tu in nge hai ni le? Pathian hian hnam tin a duang a, hnam tin chi tin a siam a, chung mite tan chuan ramri a siam sak sa dim diam a. Chu an ram leh an hnam chu a zahawmna vawnghim tur te, an ram chu humhim zel turin chung hnam leh ram te chu mawhphurhna a pe thin a ni. Chung mawhphurhna chu pe lo ni sela engvangin nge Pathianin ram leh hnam hi ramri siamin a kham hran thliah thliah teh reng ang ni le? Mizote zingah hian hetiang thu leh hla sawi hian nupui pasala insiam chungchangah hmangaihna chu dah lian hmasa bera hmangaihna avanga tangah kan inpawm a, kawppuiah kan insiam a nih chuan pawi ti lo. Rilru thiang zau taka ngaihtuahna hmang, mahse ram leh hnam ngaihtuah thleng pha tak tak lo hi kan tam ta hle niin a lang a. Kawppuiah hnam dang kan nei a nih pawn Mizoram hi kan hmangaih thei tho a, kan tha leh zung hi Zoram tan kan hlan thei tho a ni tih ngaihdan zau tak nei hi kan tam ta viau mai a. Chu mai chu a ni lova, hmangaihte nena runhmun kan leng dun dawn a nih chuan kan chi kal zel te chu Mizo an nihna ta thlawn hlawk mah se pawi tihna reng nei lo kan thahnem ta viau mai a, chung chu social media hian hmuh tur a tam tak zet ta a ni. Mahse hetiang hian ngaihtuah ta ila, kan ram leh hnam Mizo kan nih anga Pathianin chi leh ram min pek hi humhim zo lo ni ta ila, Mizote hi khawvelah hian chim ralin awm ta ila, Chu mai chu a ni lova kan chi chhuan kal zel atangin keimahni duhthlanna hmang ngeiin Mizo hnam hi ral ta ni ila, kan Lalpa Pathianin zawhna min pek a, a hma kan din hunah hian ram leh hnam hmangaihtu inti hianin kan inchhal ngam angem? Ram chhana ding tur hi Lalpan a zawng a ni tih hi kan hriat thil tul tak niin ka hria, sawi tur a va tam tehlul em vele. Kan hun lah hi a tawi thei nasa mai bawk si. Pahnihna hian kai leh zet teh ang. Ka sawi tak angin politics kal dan a dik lo em avangin kan ramah kan political party te inpuhchhiatna a tam em em a, an inpuhchhia a, an rawn lal a, mahse ram leh hnam an hmangaihna tak tak erawh hmuh tur a awm ngai lova, kan political party a kan candidate te chu mai chu a ni lo a, party worker te chuan inthlan dawn hnaiah chauh ram an hmangaih ni tih chu Mizote rilruah nghet takin tuin a awm phah ta a. An sorkar mawlh mawlh laiin ram leh hnam an hmangaihna zia rang tak tak hmuh tur a awm loh laiin inthlan an hmachhawn chiah a, an sorkar lai ngeiin inthlan hmachhawn a ni. Chutah chuan Zoram thar tha zawk chu min han chhawp zui ta thin a, campaign au hla an han hmang ta thin a ni a, mawngh nasa takin an hlim bawk thin a ni. A pawiin a zahthlak tak zet zet niin ka hre bawk. Hetiang mai maia kan ram political party te hian ram leh hnam inhmangaih a invei a nih chuanin Zoram mipui te hian eng tikah mah ram leh hnam hmangaihtu tiin kan chhal thei lo ang cheu tih hi thil hlauhthawn awm tak a ni ta a. In kut ata ngei pawh hi Lalpan ram leh hnam hi a laksak mai ang cheu tih pawh hi thil hlauhthawn awm tak a ni zo ta niin ka hria. Awle hetih mek lai hian ka sawi lan duh thil pawimawh tak mai chu kan ram chhungah hnam dang vai an tam ta viau mai a, mistiri an ni emaw, dawr nghak an ni emaw, dawr nei an ni emaw, tin sumdawng an ni emaw, sorkar hnathawkah te pawh a ni vek mai. Vai ho ten min chim ral lek lek a, khaw tinah vai awm lohna hmuh tur a awm mumal ta meuh lo mai. Contract hna eng eng maw thawh tur awm sela mistiri chu vai an lo ni a, helper pawh vai an lo ni. Contractor Mizo a nih pawhin a hnuaia thawktute chu vai bawk an lo ni thin a, Mizote hnathawh tur hre mumal lovin kan chuang leh lel lawi si a. Hengte hi Mizote hian hnam ralna zia rang pakhat a ni tih kan hre lova, mahni hnam leh hnamte invulhna chang kan hre lova, inchawisanna chang kan hre lova, duhsakna chang kan hre bawk hek lova, kan rama an sum leh pai thlauh tha duh mang lo turte vai ho hlir kan chhawr ta khup khup mai ni hi a pawi tak zet zet a ni. Kan tu leh fa Mizo ten hna thawh tur mumal an neih loh avangin rui thleh mai mai leh chawmhlawm nih mai lo chu hmachhawp reng an nei lo a nih deuh ber hi maw. Chutah chuan engtin nge Mizo chhungkaw tin te hian tih theih kan neih, veng tin khaw tin te hian tih theih kan nei lo maw tih hi ngun takin kan ngaihtuah a tul ngei mai. Sorkar hnathawk te kan ram chhungah dah luh an nih chuanin ILP permit kan tih te hi pek zawng a ngai lo na meuh. Chutih rual chuan mistiri kan tih te, tin vai chi hrang hrang kan rama rawn lut mek te hi veng tin khaw tin, chhungkaw tin te hian kan in te hi luah tir tha duh lo ta ila. Engtin nge khawiah nge vai an awm anga, engtin nge vai chu an len zel thei ang? Zoram mipui te hian thiam loh lian tak kan nei ni. Vaiin min chim ral dawn kan tih mek lai hian sum kan hmuhna tur a nih phawt zawngin kan compound ah in ben bel kan phal a, kan in khawi emaw lai ber chu luah lum tir kan phal tlat a. In kan luah tir zel a, tichuan vai an pung tual tual a, chutah chuan kan Mizo nula tlangval te zingah vai lo kawp a ngaizawng thla duh zen lah an lo awm zel mai bawk si a. Keimahni Mizo te nge hi thiam lo tu chu kan ni hmasa niin a lang. Nang leh kei hian vai ho te hi in luah tur lo pe tha duh lo ni ta ila, khawiah nge vai ho chu an awm anga, engtin nge vai chu an len zel ang? Vai reng te te hi han thlir teh ang. Vai ram an hnaih teh lul nen, vai an va tlem si em? Vai hi a tawng a puiin i huang u, i bei ang u kan ti a ni reng reng lo. Mahse kan ram leh hnam, kan tlangval, kan nula tlangval rual te hna tha zawng zawng min chi chuh zawh sak puk puk na hnuah hian kan tan chu a ngai tak zet a ni. Thiamna, education, atanga kan luh a hna kan hmuh theih chi ang chi ah te chuan an thiamna a sang a, an lo lut thei pawh a ni maithei. Chutah chuan Zo fate kan tan a tul tak zet zet a, heng atang hian kan hnawhchhuah pawh a tul. Chumi chu ka sawi tum ni ber lem lo ta sela, tlema hna danglam zawk kut hnathawh kan tih chi chi hrang hrang, sumdawnna chi hrang hrangah te pawh hian Mizo hi kan tan a tul tak zet a nih hi. Mistiri ah pawh a nihna takah chuan Mizo te hian engate kan Mizo puite aia vai kan duhsak tlat a, kan rin zawk tlat. A nihna takah chuan Mizo te hian vai mistiri kan tih tam tak te hi a tir atangin cement pawh person pawh hre mumal lo te kan chhawr a, kan chhawr thiam chawp mai mai tih te hi i hre teng u. Kan Zoram kan ram leh hnam hi a dam khaw chhuah theihna tur a nih phawt zawngin kan thalai rual ten hna an hmuhna tur a nih phawt zawngin vai ai pawhin tlemin an hna lo muang hret pawh ni sela kan dawh hram hram a ngai nih chu. I tuar hram hram ila tuar chhuah hun kan neng a, ram hian dam khaw chhuah hun a nei ang. Kan tuar peih lova kut rang zawk te, a mawi zawk te kan duh leh kan beisei luat tukna avang hian hnam ram hi a boral ang a. Nakinah vai hoten min chim ral hunah chuanin kan vai mistiri te, kan helper ngei te pawh hi kan hrawk ngam lo mai ang tih hi thil hlauhthawn awm tak a ni asin. Chu mai chu a ni lova vai hote i duhsak zawk a, Vai hote hna tha i pek zel zawk avang khan i fanu khan vaifa a pai nawlh mai ang tih hi thil hlauhthawn awm tak asin. I fapa khan vai duhlian tawng pawh hre mumal hlei lo hi kawppuia a nei mai ang tih hi thil hlauhthawn awm tak asin. I tu leh fate khan Mizo an nih angin Mizo ten chanvo tha kan chan theih zawng zawng te hi an chang ve thei hauh lo vang a, Mizo an nihna ta hi anmahni leh anmahni an intheh chhuak mai ang tih hi thil hlauhthawn awm tak a ni zawk asin. Tunah hian ram hian kan ri theih phahin kan tawrh phah hret pawh a ni mai thei e, kan hna pawh a muang hret pawh a ni mai thei. Mahse, i bei ila, i tuar ila, kan tuar chhuak em em ang. Ram hi a dam em em ang. Vai ho pawh cement pawh person a tir atanga hrethiam hlei lo kha kan chhawr thiam thin tlat a, a tawpah chuanin inrin tawkna an neih phah a, Mizo ten an rin tlat ziah an hriat miau avangin an inring tawk a, hna thawh sen loh an hmu a, mistiri thiam takah an chhuak zel ta mai zawng a nih hi. E khai, Mizo te hi i kan tan a tul tak zet zet a ni. Mistiri atanga hna dang dang, kun hna thawh ang chi kan thalai rual ten an thawh theih chi chi hrang hrangah te pawh hian kan tan a tul a ni. Vai ho te hi a tawnga puin tharum nen i hnawt chhuak ang u tihna lam a ni lo. Mizo ten hna awm thei ang zawng zawng te hi kan chan a, kan chelh a, kan induhsak zel a, hna thawh tur in sak tur a ni emaw contract thil chi hrang hrang te, hna lian zawk te pawh a ni ang. Heti ang chiah a theih ang tawk tawkah Mizo te kan induhsak a, kan inhnim phum zel a nih chuan vai to vai ho hian tho tur an nei dawn si lova, kan ramah hian rawn luh chhan tur an nei lo. Tharum tel miah lovin thawh tur an neih miau loh chuan chhuah mai loh chu kan ram atang hian eng nge hma bak an neih ni ang? A dik tak chuan kan ram kalphung hi a dik lo lutuk tlak ta ni. Lockdown kan tih lai, Mizo thalai te pawn hna kan thawh theih mumal loh lai, chhungkaw tin te kan mang anga kut dawh ti tih a kan khawsak a kan nun tawk tawk lai te khan contract chi hrang hrang te kha inbih chiang teh ang. Chu mai chu a ni lova biakina biakin sak leh Sunday School Hall eng hall hall emaw sak ngai ang chi thawh kal mek te kha han thlir teh ang. Vai contractor ten an la a, vai mistiri ten an thawk a, vai helper ten an thawk mup mup hlawm a nih kha. Khang kha kan thalai rual Mizo te ngei khan chilputin an thlir a. Chung vai ho kan duhsak miau avang chuanin Mizo thalai te chuan thawh tur an nei lo a, lockdown hnuaiah kut an dawh titih a. Chung vai Hindu leh Muslim ho atang chuan sawma pakhat mah kan la dawng lo zui a. E, biakinn leh hetiang contract thil kan thawhna hnu kan thawh tirna hnuaiah hian an hi Kristian ah hruai luh tumin i bei ang u tih tawngka lah kan hre bawk hek lo va. Chung vai hote chu Pathian thu a han titi pui tak tak lah a awm bawk hek lo va. Kan titi pui dan berah chuan an Pathian chu enge a nih, Hindu sakhua chu enge a nih tih vel chu kan zawh mai mai a ni a. Kristian a that zawkna dik tak chuan thuk takin kan zirtir bawk lo a, kan sawi ngam bawk hek lo a nih hi. A nihna takah chuan he ram kan ram Mizoram kan tih ngei hi sorkar hnah vaiten min chim ral mekin Mizote hna tha min chhuhsak mek a, kut hnathawh chi hrang hrang sumdawnna chi hrang hrang kan tih thlengin vai hoten kan thalai rualte hna min chhuhsak chho mek a, biakin sak leh hall sak contract hna chi tin rengah pawh vai mistiri leh helper ten kan thalai rualte hna min chhuhsak mek a. He kan ram chhungah ngei hian Mizo zo hnahthlak zawk te hi hna chungchangah kan dawng lek lek ta mai a, vai ho ten thawh sen loh an hmu ti tih chu a nih tak ber zawk hi maw? Vai ho tel lo hian kan awm thei lo hi tih hi thil dik tak chu a ni ngei mai, Central atangin vai ho sum leh pai kan ring tlat a ni. Chutih rual chuan vai ho pawh hian kan ram hi an ramah min ngai a, min enkawl chu an bat tlat leh an tit makmawh a ni a. Chumi sum leh pai min lo pek avanga vai ho kha lo duhsak viau a, lo zah vak chhan tur an awm lo, an tih mak maw an tih vang zawk a ni. Kan ram hi ram zim teh a ni, ram zim te tak tak a ni. Kan zavai hian kan tan rual lo va, ram leh hnam chim ral theih a kan awmna te, ram leh hnam a dam loh theihna ang chi hian kan tang rual a, chung chu kan do a kan bei let a nih loh chuanin inchhirna zakhua thlen hun hi a la thleng ang tih hi thil hlauhawm tak mai a ni a. Chu hunah chuan kan tu leh fate inchhirin tap vawng vawng mah sela awmze neih loh hun a awm ang a, ni e Tripura ram kan tih te, Khasi kan tih ho te ang mai hian Chhang leh thar generation thar kan tu leh fate chuan tuna Zoram luah mek tute hi an chhia min la luah ang a, kan zirtirtute kan mithiam rual te ngei ngei pawh ram leh hnam hmangaihna chang, ram leh hnam veina chang hre lo tiin min la puh ang a, chil min chhak ang a, kan political party a kan thuneitute ngei ngei pawh chu chil min la chhuakin. Kan history atang ngei pawh hian nawh reh hmak an la duh zawk hial ang chu. Chhungkaw tinte, ram leh hnam veina chang hre lova, vai leh hnam dangte nupui pasala inzar zawm a, kan tu leh fa ten hnam dang nupui pasala an nia tu leh fa an hrin pawh zahpuina chang hre lova, zilh leh hauhna chang pawh hre lo. Hnam dangte in luah tur lo pe mai mai te hi min lo thlir let a, min ngaihtuah chang chuanin an luak a chhuak ang a, ram leh hnam nu leh pa te tiin kan hming hi sawi zui an duh lo vang tih hi a rinawm a, chu hun chu a thleng ang tih a hlawm. Chuvang chuan ram hi kan than harh a tul ta. Ram hian, he Zoram hian, he hnam nge hian hnam dang mite nupui pasala innei a, Mizo kan nihna chi ti dal a, hausakna leh nawmsakna kawng zawh ai chuan, Mizo leh Mizo ngei chu Pathian thu angin innei sela, harsatna chu fightin hmachhawn dun sela, chu harsatna ta chu ding khawchhuak turin khawvel chu bei sela, khawvel chu hneh rawh se. Chu ngei chu Zoram mipuite hian hawh teu khai i pu thar teng u, rilru tharah i nei teng u tiin tun tumah hian kan han Puang chhuakin thu leh hla kan han nei ve leh ta luam mai ni e. Awle thu leh hla hi ziah a han sawi tur a tam thei viau mai thin a. Amaherawh chu vawikhata han chhak chhuah nek hi thenkhat tan hnehawm ninawm a nih thin avangin tun tum atan chuan duhtawk leh ta phawt mai la a tha awm e. He Zoram, he hnam, he ram hi veitu tur dang an awm lova, nang leh kei chiah hi veia chhanhimtu tur chu kan ni e. Chu mawhphurhna chu lei leh van siamtu, ram te, hnam te, chi te siama ramri te kham hrang thliah thliahtu chuan nang leh keia mawhphurhnaah hian a dah mek tih hi i hre zel teng u. Awle, Rumlian Youtube channel te in thlir a i ngaihthlak avangin in zavai chungah kan lawm e.